Awle tun tumah hian mihring te hi vantirhkoh te aiin kan chung nung em tih chungchang thu fiah zawk a han sawi lan leh tulin ka hria a. Mahniah khan thuriltu zahawm tak Evan Tluangte zirtirna dik lo point hrang hrang kan ziah chhuah te zing ami mihring te hi vantirhkoh te aiin kan chung nung zawk tih hi a dik loh zia ka rawn sawi a kha. Hmanhmawh taka rawn ziak thuak thuak point hrang hrang kara rawn ziak ka nih avang khanin duang takin ka sawi fiah hman lo va, tun tumah hian fiah zawkin Bible atangin ka rawn sawi dawn a. Mi tu pawhin thu sawi chuan Pathian thu te angin sawi rawh se tih a nih avangin Petera thawn khat bungli chang 11 ah Pathian thu ang zela kan sawi hi tu tan pawh a tangkaia a tha a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Mi thenkhatin vantirhkoh te aiin mihring te kan chungnung zawk tih duhna thinlung lian tak mai chungnun chakna rilru Lucifer-a thinlung a lo lian a. Vantirhkohte aia chungnung zawka insawi phet kan tum a, chuta an tan chhan Bible chang pakhata chu Korin thawnkhana bungruk chang thuma Vantirhkohte lam pawh kan ngaihtuah dawn tih inhre lo em ni tih thu hi a ni a. He thu hi a lo zik chhuahna bul tak chhui tum si lovin helai thu tlar tawi te chauh hi laiin Vantirhkohte aiin kan chungnung Vantirhkohte pawh ro kan la rel sak dawn alawm tih nan an lo hmang mai thin a. Hei hi zirchian a ngai a lo chhuahna bul engvanga sawi nge, engtik hun laia mi nge, tute hnena sawi nge, enge sawi chhan tih a kha a historical background te kan zir a ngai a, tin a bung pumpui thu hlawm leh a chhehvel thu A thutlangpui in a sawi tum a context atanga kan ngaihtuah leh kan chhui hmasak a ngai thin a ni. Tirhkoh Paula'n he thu a sawina chhan hi a bung hma lam Korin thawn khan a bunga chang khat atanga kan en a ngai a. Korin kohhranah khan inngaihna sual mipat hmeichhiatna hman khawlohna sual tenawm tak kha a awm a, an zinga mi pakhatin a pa nupui a lo neihsak avanga an thubuai rel sak chungchang kha Paula hian a va sawi kha a ni a. Tichuan bungruknaah khan a kai chho va, khatianga inngaihna sual ten awm titute chungchang thubuai an neih kha khawvel mite hnena rorelna kawt a thlen lovin Kohhran chhunga ngaihtuah chinfel mai a that zawk thu a va hrilh a ni. Tichuan Korinth thawnkhat bungruk chang khat atanga chang thumah khan inzingah tu pawhin midang chungah thupawi nei ula mi thianghlim kohhran a tihna hma a thlen lovin mi fel lo te hma inthlen ngam dawn em ni? A nih leh mi thianghlim te chuan khawvel an ngaihtuah dawn tih inhre lo em ni le? Tin khawvel mah hi in ngaihtuah awm dawn chuan thil te ber te pawh chu ngaihtuah tlak lo em mi in nih le? Tun dam chhung khawsak thu te chu sawi loh, van tirhkoh te lam pawh kan ngaihtuah dawn tiin hre lo em ni? tiin a va sawi ta a nih kha. Heta ngaihtuah tia hi thubuai rel sak, judge, sawina a ni a. Engati nge Kohhran chhunga buaina awm thin hi Kohhran rorelna thlen lo mi fel lo te hmaah inthlen thin tiin a va zilhna a ni a. Mi thianghlim te a tih chu Kohhran hote sawina kha a ni a. Kha Kohhran hote thuneihna san zia an hriat theihna turin a ni leh mi thianghlim te chuan Kohhran hote chuan khawvel an ngaihtuah dawn tih in hre lo em ni? Heta ngaihtuah tih hi judge, rorel sak tihna a ni. Tin khawvel mah hi ngaihtuah a awm dawn chuan thil te ber te pawh ngaihtuah tlak lo em in ni le? Tun dam chhung khawsak thu te chu sawi loh van tirh koh te lam pawh kan ngaihtuah dawn asin, an ti ta a ni. Ngaihtuah tih a kha rorel sak, judge, tihna kha a ni a, an thubuai chungchang rel sak lam a kawk a, hei hi court tawng a ni, judge han tih hi thubuai relna court tawng a ni. Heta vantirhkoh te lam pawh kan ngaihtuah dawn, kan rel sak dawn han tih hi vantirhkoh thianghlim te chungah lam pawh khian roreltu kan la ni dawn a, an thubuai te pawh kan la judge dawn tihna amaw an lo ti thin a. Evan Tluangte pawh hian chu chu a ngaihdan a nih hmel a, mahse he mibung pumpui chungchang thu kan zuk zir chuan chu lam thusawina lo ni reng reng lo a. Nakinah mi thianghlim ten Lal Isua Krista hoa kum sang ro kan rel hunah khan He khawvel chungchang chhandam loh tur misual zawng zawng te chungchang hi kan la rel sak dawn a, kan la judge dawn a. Chu mai ni lovin Setana leh hnungzuitu vantirhkoh tluta te, vantirhkoh sual te chungchang lam pawh kan la ngaihtuah dawn, kan la rel sak dawn, kan la judge dawn a tihna lam daih a ni zawk a ni. Vantirhkoh thianghlim te chungchang thubuai kan rel sak dawn tihna lam reng reng Paula hian a sawi lo a, a chhan chu Vantirhkoh thianghlim te khian thubuai pakhat mah rel sak tur thil tihsual an nei lo va, an nei ngai dawn bawk lo va, rel sak emaw judge an tulna reng reng a awm dawn lo va. Isua Krista hoa mi thianghlim ten ro kan relna pawh khan a reltute zingah an tel ve vek dawn a ni zawk a ni. Chuvangin Paula'n vantirhkohte lam pawh kan rel sak dawn, kan judge dawn, kan ngaihtuah dawn tih inhre lo em ni a tia hi vantirhkoh thianghlim te ni lovin vantirhkoh tluta te, vantirhkoh sual te chungchang kan la rel dawn a ni a tihna daih a ni tih kan hre tur a ni. Amaherawh chu mi thenkhat ka thuziak rawn react tute zinga mi mi pakhat khan ti hian a rawn sawi a, Setana hnung zuitu vantirhkoh sualte hi Bible in vantirhkoh tiin a sawi ve ngai lo. Thlarau sualte tihte leh ramhuai tihte in a sawi thin zawk a, vantirhkoh tiin Bible ah a sawi ngai hleinem tiin min rawn hnial a ni. Kei min hnial a ni lova. Bible a hnial a ni. Bible in han chhang sela a tha nge? Khatianga min lo hnial tu te khan lo ngaithla chiang ula a thain ka ring. Petera thawn hnih bung hnih chang li ah Vantirhkoh ten thil an tih sual lai khan Pathian in a zuah lo a, hrem hmun ah paih a rorel sak a khek turin khuarkhurum thim ah a khung zawk si a tiin chiang takin Petera thawn hnih bung hnih chang li a lo sawi chat mai. Vantirhkoh sual te sawina ngei a ni a, Vantirhkoh ten thil an tih sual lai khan Pathianin a zuah lo a ti a ni. Khuarkhurum thimah paih rorel sak a khek turin a ti a, chuvangin Vantirhkoh sual te kha a ni ro kan rel sak tur a te chu. Thil an ti sual a, an sual ang zel a thungrulh tur an nih avangin engtiang taka hremna nasa nge tuar tlak an nih chungchanga kha Mi thianghlim ten Isua Krista hovin vantirhkoh thianghlim te nen kan la rel dawn a tihna a ni. Chuvangin helaia hremhmuna a paih a, khuarkhurum thimah a khung an tih hi tehkhin tu tawngkam a rawn hmang a. A Greek tawng lamah chuanin Tartaru tih a ni a, helaia hremhmun tihna tawngkam a rawn hman a hi. Nakina vantirhkoh sualte Rorel sak a khek a ni theihna turin he khawvel thim ah hian paihthlak an ni tih thu a sawi a. He kan chenna khawvel hi vanram Pathian kianga an chenna nena khaikhin chuan thimna hmun a ni a, thimna khai diat bunin rorelna nia rorel sak turin he khawvelah hian a rawn paihthla tihna a ni a. Heta Tartaru tia hremhmun Mizo tawnga lo lehlin hi a awmzia tak chu hmuh theih loh hmun thim, unseen place of darkness, sawina atana hman thin a ni a. Chuvangin Setana leh hnungzuitute chu he khawvel thimah hian paihthlak an ni rih a, nakinah hun tiam an la nghak a, chu hun tiam kum sang rorel a lo thlen hunah chuan an chungchang kan la rel dawn a ni. Rorel sak tura khek an ni e, a ti a nih chu. Thupuan bung 12 chang sarih i lo en leh teh ang. Setana leh a hnung zuitu vantirhkoh sualte hi vantirhkoh, angel, tia koh an ni ve reng em? Tin vanah chuan indona a lo awm a, Mikaela leh a tirhkoh te chuan dragon chu an do va, dragon leh a tirhkoh te pawh chuan an do ve a, tiin Setana hnung zuitu vantirhkoh te kha angels, Tiin sawi a ni ve chiah a ni. Setana leh a hnung zuitu van tirhkoh tiin Mizo tawnga a tirhkoh te a tia kha and his angel tih a ni. A tirhkoh te tihna a ni. A tirhkoh te pawh an paihthla tel ve. Tin Mathai bung 25 chang 41 ah Lal Isua tawngkam i lo ngaithla teh ang. Setana hnung zuitu vantirhkoh sualte kha vantirhkoh tiin sawi an ni ve reng em? Chumi zawhah chuan a vei lama mite hnenah pawh chuan An chhe dawng te u kum khaw mai Diabola leh a tirhkoh te tana buatsaihah chuan mi kal bo san rawh u a la ti dawn a ni tih Isua'n a sawinaah khan The devil and his angels a ti chat mai a ni. Angel tih hi Mizo tawngin van tirhkoh tiin kan lo letling thin a, helai Mizo tawngah hian a tirhkoh te tih maiin an lo dah a, a chiang hlel deuh pawh a ni mahna mahse sap tawngah chuan angels tih vek a ni. Juda bungkhat chang ruk hi han en ve leh ta ila, tin van tirhkoh te anmahni tirhkoh nihna pawm lova an awmna pangngai kalsan zawk te chu ni ropui rorelna atan thim hnuaiah chatuan phuarna a phuar chungin a khek a ni an ti leh ta chat mai. Hetah pawh hian Setana leh hnungzuitu te kha van tirhkoh te tiin sawi a ni a. Anmahni van tirhkoh nihna, angels, an nihna kha pawm lovin an awmna pangngai an kalsan. Chu chu ni ropuia rorelna atana thim hnuaiah chatuan phuarna phuar chungin a khek an ti leh ta. And the angels which kept not their first estate but left their own habitation, he hath served in everlasting chains under darkness unto the judgment of the great day, tiin rorelna ni atan chatuan phuarna khaidiat a phuarin an ti ta a nih chu. Rorelna ni atana khek a tih chu heng vantirhkoh te hi a lawm. Vantirhkoh thianghlim te khi engah nge kan rel sak teh lul ang? Rorel sak an tul lo a, judge an ngai lo a, thil tih sual an nei lo a, thu buai an nei lo a. Chuvangin Bible kan zir reng rengin a context kan ngaihtuah anga enge sawi chhan, enge sawi a tum, he thu hi engvanga lo chhuak nge, tute hnena sawi nge, Tih hi kan zir thin tur a nia, a context hi kan ngaihtuah fo tur a ni. Chumi ni lo a, Vantirhkohte lam pawh kan ngaihtuah dawn a tia lawm. Chuvan Vantirhkohte aiin kan chungnung zawk. Han tih pur pur mai hi a dik lo a ni. Bible kan zir dawn a nih chuan a chin chhuah atangin a chang milpuite kan zawng tur a ni. Khawi laiah hian nge Vantirhkoh thianghlimte chu rorel sak tura khek an nih ve na reng reng? Bible chang chhiar tur pakhat tal in neih ve a ngai a ni hemi hnialtute hian. Bible changah chuti chuan a sawi alawm, Vantirhkoh Thianghlim te chungchang sawina a ni tia tanchhan tur pakhat te pawh hmu si lova Vantirhkoh Thianghlim te aia chungnung zawka han in dah larh larh mai a hi. Hetiang taka chungnun chakna thinlung hi alawm Lucifer-a a tlukna chhan chapona sual a kha. Chuvangin, vantirhkohte lam pawh kan ngaihtuah dawn a tia hi, vantirhkoh sualte, Setana leh hnungzuitute chungchang sawina liau liau a ni tih hi a chiang em em a ni. A ni leh mithianghlimte chuan vantirhkohte lam pawh kan ngaihtuah dawn a tia mithianghlimte a tih hi tute nge kan en leh ngai a. Mithianghlimte tih hian kawh pahnih a nei a, pakhatnaah chuan Isua ringtu chhandam fate hi mi thianghlimte tia koh an ni a, a pahnihnaah chuan vantirhkoh thianghlimte hi mi thianghlimte tia sawi an ni bawk a ni. Bible-ah lo en ta ila Deuteronomy bung 33 chang hniah, Sinai atangin Lalpa lo kal a, Seir atangin an hnenah a thawk a, Paran tlang atangin a eng chhuak a, mi thianghlim sang sawm zing atangin a lo kal. A kut ding lamah chuan an tan dan alh thei a awm a, a ti a ni. Mi thianghlim sang sawm zing atangin Pathian chu a lo kal an tih hi vantirhkohte sawina liau liau a ni. Chuvangin vantirhkohte hi mi thianghlimte tia sawi an ni ve tho a, Pathian fate tia sawi an ni ve chiah bawk a. Vantirhkohte leh chhandam fate hian Isua Krista hovin Setana leh A vantirhkoh sualte chungchang kan la rel dawn tihna a ni zawk a ni. Chu chu Bible atangin a chiang em em a. Vantirhkoh thianghlimte erawh chu an chungchang kan rel sakna turin engmah tihsual nei lo tha famkim an nih avangin an chungchang relna tur reng reng a awm dawn lo a ni tih kha kan hrechiang tur a ni. Tin mihringte hi Vantirhkohte aia hnuaia siam kan nih thu ka rawn sawi kha thenkhatin helh viau a, amaherawhchu Bible-ah chiang takin kan hmu a. Mihring hi enge maw nei hria reng thin ni? Mihring fapa pawh hi enge maw nei kan thin ni? Ani chu vantirhkoh te aia hnuaiin i siam rih a, a ti a ni. Hebrai bung ni chang sarih changkua, You made him for a little while lower than the angels tih a ni a. Hei hian Isua mihringa lo chan lai chungchang a rawn sawi a. Isua mihringa lo chan lai khan mihringte angin mihringte level-in a awm a. Kha kha vantirhkohte aia hnuai tiin sawi a ni ta a ni. Chuan mihringte hi vantirhkohte aia hnuai kan ni tih kha khan a ti lang chiang a. Amaherawhchu kan sawi leh sawi hnu thawh lehna niah chuan vantirhkohte tlukin vantirhkohte angin kan la awm ve dawn tih kha Luka bung 20 chang 35 thum rukah khan chiang takin kan hmu a. Mihringte hi thawh lehna niah chuan vantirhkohte tlukin kan la awm dawn. For they are equal unto the angels tiin Lal Isua'n a sawi a. Amaherawh chu hemi a kan han sawi a hi Mathaia te Marka te kha chuan vantirhkohte tlukin equal tiin an sawi ve lo va, vantirhkohte angin for they are like the angels tiin an lo dah a. Chu pawh chu lo ni teh reng sela like tih chu angin tiin a ni mai a, vantirhkohte aia chungnung zawk superior sawina a la ni chuang reng reng lo. Ang tihna te in ang tihna te ni like han tih chu. A nihna takah phei chuan kha mi chungchanga kha Sadukai thaw lehna awm ring lo ten Lal Isua zawh awh an tum vang tih mualpho an tumna avanga tehkhin thu siam chawpa zawhna an siam a chhanna daih a ni a. Unau pasarih an awm a, upa berin nupui a nei a, fa nei loin a thi a, tichuan a nau zawk chuan a u nupui chu rochung nghal a, Fa nei lo bawkin a thi leh a, a nau dangin a rawn ro chung zel a, khatiang zel khan naupang ber thlengin fa nei loin an thi zel a, an nupuiah an nei kim theuh a, thaw lehna hi lo awm tak tak ta ni ang sela, thaw lehna nia chuan tu nupui ber nge niang tia Lal Isua kha chhaih kawlh awk an tum a ni. Nimahsela, Lal Isua chuan Pathian lehkhathu leh Pathian thil tih theihna inhriat loh vangin inngaisual a ni. Thawhlehnaah chuan nupui pasal a innei dawn tawh lo, vana vantirhkohte tlukin vana vantirhkohte angin an awm tawh zawk dawn, a ti a. Hetah hian a sawi tum tak zawk a phei chu mipat hmeichhiatna, sex, lampang, male and female, a nu emaw pa emaw an awm dawn tawh lo ve, nupui pasal inneih pawh awm dawn tawh lo ve, a tihna a ni zawk nghe nghe a. Chutah chuan vantirhkohte tlukin kan awm tawh dawn a, vantirhkohte angin kan awm dawn a tih hian vantirhkohte dinhmun angah an ding tawh dawn a tihna pawh a kawk a, tin mipat hmeichhiatna a awm tawh dawn lo ve tihna pawh a kawk thei tho bawk a ni. Chuvangin Pathian thu hi a sawi bak bak kan duh dan leh ngaihdan tih dik tuma lo belh vak vak hi a tha lo a ni tih ka han sawi duh a, a thu te chu belh chhah suh chuti lo chuan a lai lang ang chi a daw thei i lo ni dang e. Thufing bung 30 chang ruk ah kan hmu a ni. Tin, thupuan bung 22 chang 18 ah tu pawhin heng thu hi belh chhah chuan he lehkhabu a hremna ziak te hi Pathianin a chungah belh chhah ve ang a lo ti hmak bawk a ni. Bible hi kan belh chhah thiang lo a, kan paih then thiang bawk lo. Chuvangin, vana vantirhkoh te tlukin an awm dawn tih Lukan a lo ziak a hi kan paih thiang bik lo va. Tin, Marka leh Mathaia ten vana vantirhkoh te angin an awm tawh dawn a tih pawh hi kan paih thiang lo, kan hnawl thiang lo, kan pawm ve ve a ngai a ni tih kha ka han sawi duh a ni. Mi thenkhat chuan vantirhkoh te chu kan rawngbawltu atana Pathian a siam te an ni a, chuvangin keini aiin an hniam tiin an sawi thin a. Hebrai bungkhat chang 14 ah anni zawng zawng chu rawngbawlna thlarau te chhandamna rochungtu tur te tan rawngbâwl tura tirh chu an ni lo em ni tih thu hi an la a, anni a tih kha vantirhkoh te sawina kha a ni. Helai thu chang chawi hian vantirhkoh te chu mihring te rawng min bawl sak tu mai mai an ni, keini aiin an hniam zawk, an hnuai hnung zawk tiin chumi an tan chhan atan chuan kan Lal Isua pawhin rawngbawltu aiin a rawn bawl sak a kha a ropui zawk a tia lawm tiin Luka bung 22 chang 27 thu te an rawn tan chhan a. Khawvel thilah chuan a dik a ni. Mahse Pathian thuah chuan chu chu dik ve thei hauh si lo. Lal Isuan a sawi chhan lo en ila, tin an zingah tu ber nge ropui ber a ruat tih thuah inhnialna a lo chhuak a. Tin ani chuan an hnenah Zentail ho lalte chu an chungah an lal thin a, an chunga thuneitute chu nu leh pa an ti thin. Nimahsela nangni zawng chutiang in ni lo ang. In zinga ropui ber chu nau zawk angin awm sela, lal ber chu rawngbawltu angin awm zawk rawh se. Tunge ropui zawk? Chawkiltu nge rawngbawltu? Chawkiltu a ni lo vem ni? Nimahsela kei zawng in zingah rawngbawltu angin ka awm hi, tiin a sawi a ni. Lal Isuan he tehkhin thu rawn sawi hian khawvel thilah chuan rawngbawltu aiin an rawngbawlsak a te an ropui zawk a. Chawkiltu kha rawngbawltu ai khan a rawngbawlsak a chawkiltu zawka kha a ropui zawk tih kha Isuan an sawi hmasa a. Amaherawhchu kei erawh chu chutiang ka ni lo ve. Kei zawng inzingah rawngbawltu angin ka awm hi, a rawn ti ta daih mai a. Zirtirte rawng a rawn bawlsak a ni. Mihringte rawng a rawn bawlsak a ni. An ke te rawn silsak a ni. Amaherawh chu, Isua'n mihringte rawng a rawn bawlsak avang ngawt khan Isua aiin mihringte kha an chungnung. A zirtirte kha Isua aiin an chungnung tihna a ni chuang hauh si lo a ni. Chutiang bawkin vantirhkohten kan rawng min bawlsak avang ringawt hian vantirhkohte aiin kan chungnung tihna a kawk chuang miah lo a ni. Pathian thu hi a thlarauna tak leh Lal Isua sawi tum tak kha pawh si loa a letling zawnga lo in lak arpa vak mai kha a hlauhawm em em a ni. Khawvel thil leh thlarau lam thil hi a inmil lo a ni. Khawvel thilah chuan rawngbawltu chu a rawngbawlsak a te aiin an hnuai hnung daih zawk tih chu dik em em mai a ni. Lal Isua zirtirna erawh chuan inzinga ropui ber chu in rawngbawltu ah awm zawk tur a ni. An ti ta daih mai a, Mathai bung 23 chang 11 ah te, Marka bung kua chang 35 ah te leh bung 10 chang 43 ah khan chiang tak maiin ropui ber te chu rawngbawltute an nih thu a sawi zawk nghe nghe a ni. Chuvangin Lal Isua chuan rawngbawltu an ropui zawk a ti tlat a ni. Chuvangin vantirhkohte chu mihringte rawngbawltu an nih vanga mihringte aia hnuaihnung tih ngawt hi Bible-ah ṭan hmun a awm lo a ni. A nihna takah chuan vantirhkohte hi Pathian rawngbawltu, Pathian dawttu an ni a, Pathian fate an ni bawk a. Duh ni se, vantirhkoh thianghlim pakhat lek pawh hian khawvela mihring zawng zawng te hi zan khat thil thu ah lek pawh min ti boral vek thei a. A zan khat khat pawh ngai lo ang, minute hnih khat lekah hian vantirhkoh pakhat lek pawhin khawvel hi min ti boral vek thei a ni. Gabriela te phei chu Pathian kiang a awm an nia, Pathian aiawh tu ber, a kut leh ke ber te an nia vangin an ropui em em a. Engtikah mah vantirhkoh Gabriela te ai hian kan chungnung ngai dawn lo, vanram kan thlen hunah pawh tih hi kan hre tur a ni. Mihring te hi kan der dep em avangin Pathian venhimna leh enkawlna mamawhtute kan ni a, chuvangin Pathianin min venghim turin a vantirhkoh te hi a hmanrua hmang mai a ni zawk a. Min venghimtu leh min kaihruaitu an nih avanga keini aia nep an ni, kan chhiahhlawh an ni tihna a kawk reng reng lo. Nausen leh naupang chhia te hi an la der dep em avangin nu leh pa te enkawl leh venhim ngai an ni a. An ei leh bar an ngaihtuah sak a ngai a, an si leh fen te chenin an ngaihtuah sak an ngai a, an zun ek chenin an thiar sak an ngai a. An khawi lo nihna te an kalpui an venhim a ngai a ni. An rawng an bawl sak thin a ni an nu leh pa te hian. Amaherawh chu nu leh pa ten fate rawng an bawl sak avang leh an venhim thin avang ringawtin naupang te aiin nu leh pa te kha an hnuai hnung zawk ta e tih kha a va kawk chuang reng reng lo a ni. Hmangaihna avanga rawn bawl sakna a ni zawk a ni. Chutiang chiah chuan vantirhkoh te pawh hi keimahni min venghimtu tura Lalpan min hmangaihna avanga ruahman te an ni a, mihring te aiin an nep tihna a ni reng reng lo. Awle dawt lehah chuan Van a ngelte sak ve thei lo hla mawi thisen a tlan kan nihna hi kan sa dawn a, chuvain kan chungnung bik a ni tiin uangthuang takin an sawi thin a, a dikna chen a awm e. Van tirhkoh te chu thisen a tlan ngai khawpa sualna nei an ni ve lo va, tlan ngai lovin Pathian fa an ni tawh sa reng a. Keini erawh chu kan sual em avangin Pathian fa kan nih leh theih nan Isua thisen a tlan kan ngai a. Dan bawhchhiat tlanna tur chuan Pathian Fapa thihna leh a thisen a tul avangin. Amaherawh chu mihringte min tlanna hla hi vantirhkohte pawhin an sa ve dawn tho a ni tih kan hriat tel zel pawh a tha a, anmahni tlan an nihna hla ni lovin mihringte hi thisena tlan kan nihna hla te chu min sakpui ve dawn tih kha kan hriat tel a tha bawk a. Thupuan bunga chang sawm kan chhiar chuan, Nang lehkhabu chu la chhinchhian te phel tlak i ni e, tal i ni awm tawh a, chi tina mite, tawng tina mite, mi tina mite, hnam tina mite, Pathian tan i thisenin i lei a, kan Pathian tan khua leh tue leh puithiam a i siam ta si a, tiin hla thar an sa dawn a ni, a ti a. Vanangelte pawh khan thisena tlan kan nihna thu-ah hian Pathian an fak ve dawn tlat a ni. Amaherawh chu anmahni vantirhkohte kha thisena tlan an nihna hla sak tur an nei ve lo tihna chauh a ni. A chhan chu thisena tlan ngai khawpin sual an nei ve lo. Chu mai te chauh chu a ni, chumi avanga keini hi ropui bik ta thur thur tur anga inngaihna tur chhan kan nei lo. Vantirhkoh thianghlim te kha chu Pathian thu awiin Lucifer-a hniak hnung an zui ve duh tlat lo va, chuvangin tlan ngai an ni ve lo va, Isua thisena tlanna hi an mamawh ve lo va, thisena tlanna hi an experience lo, tawnhriatna an nei ve lo a. Chumi avang chauh chuan thisenin min tlan tih hi an sa ve dawn lo tihna mai a niang. Mahse chumi avang ringawt chuan keini aiin an hnuai hnung tihna a kawk chuang miah lo a ni. Chuvangin vantirhkohte tlukin min la siam ve dawn a ni chauh zawk tih hi pawm ila chu chu Bible a ziak a ni. Vantirhkohte aiin kan chungnung zawk tih ziak hi pakhat tal chhiar tur rawn hre ve thei sela hetiang a sawitute hian a tha tura Kan lo pawmpui ve tur a ni a, amaherawh chu Bible in a tia lawm, vantirhkohte aiin kan chungnung zawk a tia lawm. Hei helai bung leh changa hi tih tur pakhat mah an nei lo a. Tirhkoh pawl a ngei pawh khan a pian thar hnuah pawh khanin, Tin, ka tisa in tan thlemna awm chu in hmusit lo va, in ten hek lo. Pathian vantirhkoh angin Krista Isuang mai in milawm tak zawk kha, tiin a sawi ve hial zawk a nih kha, Galatia bungli chang sawmpaliah khan. Chuvangin, Isua lo kal leh hunah thihna ata kaihthawh kan ni a, van taksa famkim kan chan hnuah pawh van tirhkohte tluk kan la ni dawn chauh a ni. An ai chung nung kan nihna tur hi Bible-ah ziak pakhat mah hmuh tur a awm ve lo a ni. A dawt lehah chuan hetiang a rawn sawitute hian van tirhkohte hi Pathian fa an ni ve lo. Pathian fa an ni tiin Bible-in a sawi ve ngai lo. Keini chu Isua thisena tlan te kan ni a, Pathian fate kan ni a, kan chungnung zawk a ni, an ti thin a ni. Vantirhkohte hi Pathian fate tia sawi an lo ni ngei a ni tih Bible atangin kan en dawn a ni. Keini chhan ngai lovin Bible hian min han chhan sak leh sela a tha awm e. Leilung nghahchhan ka phum lai khan khawi ang ei awm? I hriatthiam chuan sawi rawh. A len lam bi te tu nge thlia i hre meuh maw? A ni leh chung awl tehna tu nge zam? A nghahchhan chu khawiah nge din ngheh a, tu nge a kil lungphum ni? Var par arsi te an zaikhawm a Pathian fate zawng zawng an au lai khan tiin Job-a bung 38 chang li tanga chang sarih ah Pathianin Job-a kha a rawn chhal a ni. Hei hian vantirhkoh te chu Pathian fate an ni tih a rawn sawi chiang em em mai a. Sons of God tiin a sawi a sap tawngah khan Mizo tawngah Pathian fate tiin a rawn dah a. Joba bung 38 chang sarih ah Sons of God a tih te kha vantirhkoh te sawina a ni tih chiang takin kan hre thei a. A chhan chu khami chungchang a sawina kha mihring te pawh an la awm hma Mihring te pawh a la siam hma daih. Lei lung nghah chhan a phum lai, lei leh van a din lai chungchang thu sawina a ni a. Khatih lai khan varpar arsi te an zaikhawm a Pathian fate zawng zawng kha an lo au vel a ni, Lalpan lei lung nghah chhan a phum lai khan a ti na a ni. Kha kha mihring te chu rimara pawh hriat an la ni lo va, Mihringte siam an la ni lo hrim hrim a. Khamia Pathianin leilung nghahchhan a phum laia Pathian fate lo zai khawm a kha varpar arsi a tih te kha tute nge niang? Vantirhkoh te lo chu bel tur pakhat mah an awm lo a ni. Vantirhkoh te hi Pathian thil siam an nih ve tho avangin Pathian fate, Sons of God, tih an ni a. Mihring tu pawh Isua ringtu piangthar dik tak te chu Pathian fate, Sons of God, emaw Children of God tih kan ni ve bawk a. He lai thu ah hian Morning Stars an ti a, hei hi varparh arsi te tiin Mizo tawngah khan a rawn dah a. Chu chu vantirhkoh te sawina ngei a ni tih chiang takin kan zu hre thei a. Stars, arsi tih hi vantirhkoh te sawi nan a lo hmang fo a, hmun dangah pawh entirna pakhat chauh han la chhuak ta ila. Kan hun te rei lo nan thupuan bung khat chang sawmhniah arsi pasarih chu kohhran pasarih te tirhkoh vantirhkoh te an ni. The seven stars are the angels of the seven churches tih a ni. Chuvangin vantirhkoh te hi arsi te tia sawi an lo ni ve tlat. Tin Lucifer-a ngei pawh kha Morning Star tia koh a lo ni ve tlat bawk a, sap tawngin Isaiah bung 14 chang 12 ah khan Zing lam fapa tiin Morning Stars varparh tih ten an lo dah ve tlat mai a ni. Chu chu Bible in a min zirtir dan a ni a. Morning Stars tih leh Sons of God tih hi thuhmun awmze in ang synonymous angin Joba buah hian a rawn hmang a. Joba bung 38 chang sarihah hian prose ni lovin poetry hman a ni a. Morning Stars hian Sons of God kha a rawn parallel a. Chuvang chuan Morning Stars tih leh Sons of God tih kha group khat in ang sawina atan a rawn hmang a, Vantirhkoh te, Pathian fa te tihna liau liau a ni. Mihring sawina a ni thei lo. Khati lai hunah khan Vantirhkoh te an zaikhawm laia Pathian fate zawng zawng an au lai khan mihring hi siam an la ni lo hrim hrim a ni. Lalpan leilung nghahchhan a siam tir lai khan chu chu kan hriat thiam a tha a ni. Chuvangin Vantirhkoh te hi Pathian fate an ni ve lo tih hi Bible ah khawi lai ah nge a inziah tih hi ka zawhna a ni a, min rawn react tu te an la awm leh a nih ngai chuan Vantirhkoh te hi Pathian fate an ni lo tih ziak heta hi a awm e tih hi rawn chhiar chhuak kauh kauh turin ka ngenin ka sawm a ni. Tin, LXX Bible, hemi Septuagint an tih Greek thuthlung hlui Bible ah khan Joba bung khat chang ruk te, bung 38 chang sarih ah Pathian fa te, Sons of God, a tih te kha vantirhkoh te, Angels of God, an ni tiin a lo sawi chat a ni. Varparh arsi te, Morning Stars, tih leh Pathian fa te, Sons of God, tih hi thu thuhmun sawina synonymous a ni a, chuvang chuan vantirhkoh te hi Pathian fate tih an lo ni chiang hle a ni tih hi Bible atang chuan a proof na kan nei e. Vantirhkoh te hi Pathian fate an ni lo tih atang te khan vantirhkoh te hi Pathian fate an ni lo tih ziak pakhat tal sawi tur rawn nei ve ula a lawmawm khawpin ka ring a ni. Chuvangin Mahni rin thil thu tawng paw sawi vak vak mai hi Bible-ah a awm si loh chuan kan thusawi reng reng kan ṭanchhana hi tih ziak Bible-ah a awm ngei ngei tur a ni. Chuvangin vantirhkohte hi mihringte aiin an hniam zawk emaw mihringte vantirhkohte aiin kan chungnung zawk tih hi rin thil thu a sawi lovin chutiang ziak chu awm a nih phawt chuan Kei pawhin lo awi ve ka duh a, a ziak a awmna lai rawn keu thei ulangin, a Bible chang te rawn dah ve thei ulangin, kan thusawi lo react tu zawng zawng te Lal Isua mengin ka ngenin ka request tak meuh meuh cheu a ni. A tawp berah chuan mihring famkim lo kan nih avangin tirhkoh Paula pawhin a kim lovin kan hria kim lovin kan hril bawk thin a ti a, amaherawh chu Bible hi hriat famkim vek theih a ni lo a, Pathian thu zawng zawng hi he leiah hian hre famkim vek tur pawh kan ni lo a, sawi famkim vek tur pawh kan ni lo a. Amaherawh chu hre famkim lo mai ila, Kan hriat chhun te hi a dik ngei ngei tur a ni. Kan hriat chhun te pawh dik lo mihring phuah chawp mai mai kan sawi a, kan bel a nih chuan a pawi lutuk dawn a ni. Chuvangin kan ngen nawn leh teh ang che u, Vantirhkoh te aiin mihring te kan chungnung zawk tih ziak hi khawi lai ange Bible ah chang pakhat tal min rawn hrilh ve turin ka ngen cheu a ni. Tin, Vantirhkohte hi Pathian fate an ni ve lo tih ziak pawh min rawn hrilh ve bawk ula. Tunah khan Vantirhkohte hi Pathian fate tia sawi an nih ngei thu ka rawn chhiar tawh a. Anni chu tlan pawh an ngai ve lo a, Pathian fa an ni sa reng a, sual an nei ve lo va. Keini erawh chu sual a tlu tawh, Diabola fate kan nih avangin Pathian fate kan nih leh theih nan Vantirhkohte ang kan nih ve leh theihna turin Thisenin min lei min tlan a ni chauh zawk a ni tih hi Pathian thu a ni e. Chuvangin kan lo tih sualah te kan lo hriat sualah te tumah indem lo ila inhmusit lo ila, Aw, ka lo sawi sual a ni, ka ngaihdan ka lo sawi a ni maw? tiin ngaihdam dil te thupha chawi te hi hreh lo ila chu chu inngaihtlawmna dik tak Isua Krista hnung zuitute zia dik tak tur a ni tih hi ka han sawi duh a ni. Chuvangin Bible ang zel tih ziak ang zel hian i kal zawk ang u tiin ka inngen duh a. Heng thu ka rawn sawi hian a mimal a mihring tute emaw kha ka va doin ka va erin ka va huat vanga sawi ka ni lo va. Thu dik lo an rawn sawi a te kha a pawi theih thin dawn avangin a dik zawk awm reng Bible a kan lo hriat ran si a kha a dik zawk han sawi chhuahna remchang atan kan han hmang mai a ni tih kha min han hriat sak hram hram ula, a mihring lam hi chu i in er lo ang u. Heng kan han sawi te hi sawi leh sawi hnu in hmangaihna avang a sawi kan ni a, kan kal sual loh nan, hum sual kan dai loh nan, a tawp thlenga chhandam Pathian fa kan lo nih theuh theih nan tia thahnem ngaih vang a rawn sawi ka ni thin tih hi min lo hriat sak ula, tute emaw va do hrim hrim vang emaw, va er hrim hrim vang emaw a rawn sawi ka ni reng reng lo va, heng a sawitute zawng zawng tel vekin kan zavaiin a ngaithlatute nen thu dik tak hi kan puan a, thu dik tak hi kan zawm a kan zirtir a pawimawh a ni tih hi ka thahnem ngaihna a nia chumi avang chauh a rawn sawi ka ni tih kha min lo hriatthiam pui dawn nia. Ngaithlatu zawng zawng te Lalpan in zavaiin hriatthiam a thinlung thar pe in malsawm theuh cheu rawh se. Amen.